US le Israel tangkopten Iran an runa nasatakin anin daw mekani ti chu kan recheu nge yang ma se enge an buai chan ber engwanga run ringot nge an ni ti ero hello kanom takin riat hiam ol sam turin atoi thei ang berin kan seidon ani tunlai khovelina abuai pui mek US le Israel ten Iran an dawron hi tunhnaya in huat na emo in daw na may anilawa abullo in chan na chu Abraham atang dai to khanani Abraham chu pathianin chitam takte pa a siam atiama ma se anupui sari chu achinga fa anei theisi lawa pathian ruam man na chu mihringin ngak zo lowin Abraham chuan aboi nu hagari laka fapa Ismaela anei ta a anua pathian rem ruat na le thutiam ti hlo thin nan Abraham chuan anupui sari laka fapa Isaka anei le ta ni kha atoi zong in soitamaila Baibula anni pati kha kalzel indona ania achan hi aril em ani remchanga Baibula tanga thir na hi anla soidon nia Abraham atang em kan soidon chuan soivek sen ani don lo awangin kumzabi somni pakhat na tir lama Iran rama oil an mu chua atang hiani han soi chan don te ang kumzabi somni pakhat na aron in her chua chuan Iran khopui noya chuan tui al thei oil tam tak a omani ti mu chua ani ta a chung oil tela chua ka song bola a hlok na tel tur chuan ram tele re thei Iran chuan an ma ni mai chuan an ti thei talawa a hun lai sarkar lian le hausa US le Britain te an ron lang ta ani an ni puina hian British company pakhat British Petroleum chuan Iran oil te lak chuat na chu an thok ta a sumtam tak siamin hlok po an hlok hle ani ma se Iran mi te chuan an ram hausak na tam tak chu an ma ni ni lo midangin an seng sakani ti le an ram sum le pai tam tak chu rampo na thon chu ani ti chu an muthiam ve ta a heti hun la ya an ram prime minister chu Mohammad Mossadegh ania ani kai hruaina hnuaiah hian nasatakin US le Britain ten an rama oil an lak chua chu an do dala an inkar po a che chho tran ta hle ani Mossadegh chuan in thlando na alo in tiam to angin an rama oil te chu sarkar ta ani ti in kum sang kha zakwa somnga le pakhata chuan an rama oil songbol na mun zong chu sarkar chuan alata ani chumi do dal nan chuan US le Britain te chuan Iran chu kumni chung zet an rek nge ni chutianga an ma ni do dal tu chu US le Britain te chuan an ngai theilowin alang lo ruama tanga an sipai te mong hiatin an rama chuan sipai helna an cho chua tir ta a Mossadegh chu an pai thata ani a aya an thu thuwa an da thei tur sa Mohammad Reza Pahlavi chu a sarkar ve ta thung ani hetia an thu thuwa om thei tur hanti hian diklo melfu angin langma se sa Mohammad takai hruaina hnuaiah hian an ram chuan nasatakin ma sona abik takin meichhia te din mun a tha chawa in thana te po vote an thlak ve thei hial to ani sha a kai hruaina hnuaiah hian kumsom ni le paruk chung zet Iran chu omin an ramin nasatakin ma sona ni ramin ma son kan ti mek lai hian mason na in a thlen ve phak lo te emo tu te emo chuan chutiang mason na chu an do dal thin ang che hi Irana po chuan a thleng ve a mi then khat Islam sa ko kulmuk te chuan chutiang mason na chi hrang te chu khothang nun chi ani a ei hian kan sa khole culture min ti chet sakani pol an om than ta a i chuan kumsang khat zakwa samsari le pakwa a chuan Iran rama chuan Iranian Revolution anti chu aron thleng ta ani he Iranian Revolution anti mai Iran tual chung hel na hian engkim athak dang lam zota ani he Iranian Revolution hian Shah Mohammad Reza Pahlavi thunei na chu pai thla in Irana chuan Ayatollah Ruhollah Khomeini kai hruai Islam sarkar aron ding ta ani kumsang kha zakwa samsari le pakwa November thla chuan Iran azir lai pol intel khom chuan silai te chelekin US in an ram ati dan vela lungoi lo na lan tir nan an rama
US Embassy chu an beita a Embassy na thok le chulai muna omte chu kumkhat aya reima an reng ta ani hetiang thil hial ron thlem ta ka chuan in chian that reng thei ani talova US chuan Iran laka chuan avoi khatnan economic sanction chu lek ko in Iran nena anin sumdon ton na zong chu achu chatta ani hetia zirlai polten US Embassy a US mi le sa te an hren mek lai hian an ram chung boi lai rem changa chuin Saddam Hussein a kai roi sarkar Iraq chuan kumsang kha zakwa somriata chuan Iran chu aron run vele ngala andin mun chiat lai le boi lai tak nia nga in Saddam Hussein hian Iran aruna olsam taka ne mai po a in ringani ma se chutiang ani haulo kumriat chung zet an in dawa mi noi chuang in nun na an chan pha hialani he in do na hian US chuan tran lam kan nei lo tima se arukin ral thuam le sum le pa ya Iraq chu apui charani he in do na top lam kumsang kha zakwa somriat le pariata chuan US sipai ta chuan Iran thona civil mi zani le sampua zet phur chu an kap tha a US chuan in do thona emoti in kan ka pani ti in thiam thu an soya ma se US le atho pui Israel huat na chu Iran mi pui te a chuan anasat pha le ani Khomeini chuan sarkarna achantir phat atangin khothang ram le Israel huat na chu an then om ram te a chuan nasatakin thedar atuma Israel phei chu a ho em maya he khovela hian an om ve turani lo ti chu an thu pui ani chu wang chuan Israel do tu Lebanon a Hezbollah le Gaza a Hamas te chu a thopa ral thuam le sum le pai te in atran pui thin ani Khomeini kai ruai sarkar chuan nasataka Iran anti danglam mai ba ka an suk thlek le ngai dan khovel an hu dan le khothangram an ngai dan te chu nasatakin aron thak ta ani Khomeini hian US chu setana lian zo ti le Israel chu setana te zo ti in mipui ma a asai fo thin ani kuna kal zela Iran chuan nuclear program lian tak akal pui thanta a he an nuclear program hi US tan chuan mi ta khan chuk om ang tlat ani ta ani Iran chuan khovel ma a voi tam tak an nuclear program chu ral thuam siam na tur ni lowin power siam chu na tur so kani ti in soima se US le khovel ram dang te tan chuan han oi saka tui taka zan mut a har tran ta hle ani US le ram dang mai ba ka UNO hiya la changpo a norna anasaviu to chungpo in Iran chuan an nuclear program chu ati top du lo ba ka nasazokin akal pui lui vereng si a chu wang chuan US chuan Iran chu shrek le in US le atho pui ramdang telaka chuan an oil chu an hral thei talo ani an sumnar ber oil an hral thei tak lawa chuan Iran ram sum le pai din mun chu chak takina taniama negative growth anti mai hial an thlen pha ta ani Israel po an mai big lova Iranin nuclear program akal pui mek chu nasat takin ado dala ti chuan op atum ve mek boka chumi atan chuan an nuclear scientist te amana atha sak thit ba ka internet kal tangin Iran nuclear program kal pui mek te chu nasat takin ati boi thin ani chutia an ramsum le pai din mun achiat tak e ma chuan voi tam tak an indoor nuwa kumsang ni le som panga a chuan US President Barack Obama kai ruai sarkar le Iran chuan in remna an siam theita ani he an in remna ang hian Iran chuan an nuclear program kalpui mek chu an ti to panga US po in Iran an rek na chu a hlip ve thung don ani chutiang chuan kum thum don kalpui ani mek lain US chuan kumsang ni le som pariata President har Donald Trump aneita a ani kai hruai na hnuaia hian an in rem na atang chuan US chu in hnuk dokin US chuan Iran chu a hrek le ta ani President Donald Trump hian thuthar the dar tu te hma a tual tha mang sarkarin ral thuam tur ni lo nuclear program kan kalpui ani ti hi khovela thon thu oi omlo berani ati hialani President Donald Trump hnuaia hian US le Iran in kar chu a che chho tran le ta a
kum sang ni le som pakwa a chuan US long lian oil phur chubei ani a he thilamo phur tu bera hian US chuan Iran hi apu mia mai ani in kum sang ni le som nia chuan Iran sipai ho tulu Qasim Soleimani chu US drone chuan Iraq a athata President Trump chuan Soleimani hi US beina a amazing laptu berani ati lain Iran lama ero a national hero ani thungani October ni sari sang ni le som ni le pathum ma chuan Hamas chuan nasatakin Israel abeya he in beina hian Iran chuan kan tel velo tima se khovel khiat khop hialin Hamas te hi ral thum le sum le paya apui ani Israel po in nasatakin Gaza a Hamas te chu abei let baka Iran ram thurwal pui Lebanon te po misailin asai pup mai ani kum sang ni le som ni le panga June tha a chuan International Atomic Energy Agency chuan Iran hian an nuclear program kalpui dana dan an bo chenge ya power siam chu na tur chau ni lawin ral thum siam nan an mangani ti in anem het vele ta a hemi nu hian Israel chuan nasataka Iran bein ni som patni chulai chu Iran ram chunga a missile te asur tir ta ani he in beina hian Israel tho pui US rulin kamei rapse chu ila ireng renga lo khosato po somna shan pa pek angai lo anron tel vele ta ngala Operation Midnight Hammer ti chu ron duangin Iran nuclear mun pui ta chu anron bitung ta a an tho na chuan vor B2 stealth bomber rol chelekin June som ni le patni sang ni le som ni panga khan Iran chu anron phin dar chanta ani heti mek lai hian UNO po in Iran chuan nuclear ral thuam asiam nge ani ti chu aron nem het vele ta a chu khovel himna ti der thong thei ani ti in Iran chu kong eng kima amma ayana sazokin aron rek vele ta a an ram sung nar ber oil chu an ral chuak thei talo ani chu mai baka ram danga changa ei tur le ni tin mamo an chok lu thin ta chu amma aya alle thok ten aron to chhota a hei hian nasatakin Iran economy a ngonga an sumlut na nasataka atlak niam baka sumdong le minol puiten an tur sual ta em mai ani hetiang ani awang hian Iran ram chunga chuan an supreme leader Ali Khamenei du lo na le helna tam tak a chuak chhota a harum tho na nasatak atheng chho chanta a nu nau poi seilo an hi baka bungrua engemaw zat ti chiat ani bok he helna hi US President Donald Trump chuan khovel riata athlop thu a soilain Ali Khamenei ero chuan he buaina a amo phurtu ber hi Donald Trump ani ativeta thung Iran mi te zinga an supreme leader pai thaka mana an ram ro rel tu ni thin Sa Mohammad Reza Pahlavi fapa Iran atanga tan cheme Reza Pahlavi chu ko kira ro rel tu a dale du na po alien le ani Reza Pahlavi chuan athu saina a Donald Trump hian kan ram hi min chan chua sak ngei ka ring tat ani ati hialani Iran mi te zinga po Donald Trump a thop pol le thop lo pol an in pol ve nuk thomai ti na ani chu US President lulul ve tak mai Donald Trump chuan atum a hlotlin ma chu top san mai atum bik silawa ti chuan kumin sang ni le som ni paruk February ni som ni le pariat khan Israel ne tangkopin Iran chu andoron le ta a hemi chum hian an nuclear site poimo le an sarkar mi poimo te bitumin lotling takin an supreme leader Ali Khamenei chu an that ta nge ani ma se Ali Khamenei hi nu hian Majtaba Khamenei chuan supreme leader din mun ranchel vele ngalin Iran po tlom emo inpek mai alatum big lo ni inalang hei hi tuntruma an indo ron in chandan le an indo chan ber chu ani a khovela ramro pui ber tia mitam takina an chal US hian Iran hi atuk zal theidon nge Alexander the Great te Genghis Khan le midang hoisen le ro thap tak te run po lo tur chuak to tu Iran hian atur chuak le mayang ti hi khovel nga event ani me kani